Hei vawiin chu sazai kawngah kan kal a sazai lampang kan tlawh dawn a kan kal lohna hi rei deuh hlek tawh a chuvangin ah veng chhak lampang khi lampang sazai kawn umm jail jail ah te kan kal dawn a kawng chhak lampang ania chuan step atang kan kal ang a kawngpui atang hei saw mi te pahnih chu ka naute pahnih an nia. Teh tlawng chuan in awm dan kha nuihza thlak tur an ti ti tui lutuk a an ti ti te kha in lo hriat ve palh tak in ka tia hla tawk ah khan ka kal phei a keimah hi hai kan kalkawng khi ta atang kan veng atang khan kan kalkawng kha ih ka la lo a chhan chu a khul lutuk a kawng kha chuvang chuanin ih kan kan chuan khanin kan kal khanin a sawt nasa lutuk a stand chu keng tho mai ila mahse chuvang chuanin ka la lo a tih hian sazai kan thlen velah khanin ka rawn la ṭan a kan thianpa kha kan nghak a rei lutuk a a rualin kan chhuk ang kan tia mahse hei kan chhuk theih loh a a rualin pipe ka siam e te chu ti ve a. Kan tlai phah vek a hei ni te lo dai hman vek tawh veng chhak hi chu tlem in ni hi ala ala awm deuh hlek a chuvang kan chho char char ang a maw hrethiam em jail step atang kha chuan step kha chho lutuk a chuvang step lo atang hian kan kal a kawng kawng pangngai a awm a hei bethel center te khami kalkawng kha a ni ta se. Tlangah tiraw tuna kan kal dawn jail tlang in hi la awm vak lo a lampang hi in awm hunah chuan nuam dawn lutuk hei a reh vak dawn lo ni chu dawn tawp kal ung ung lo ve ka lai ve thin a hemi chho ah hian mi kan chho dawn. He lai chho ah hian maw bung te a lo awm a khilai khi rice veng kan veng a nih khi a nalh lutuk hey min chho zawn te a va han hring tak. Min chhoh na lai kha pui tawp kan nghal hmel sia umm ule ule i chang e aw turu lutuk a van hnim ui a nalh tawp ui nalh lutuk. Ka tho hah zawk keimah hi nawm zia hi lo en ru aw Japanese nula pangai tawp a mi. Stop helai hmun hi lo nuam lutuk a hei keipawn helai hi ka la hre lo a lo ti deuh ka hre reng sia hmanah chuan ka hre reng a mahse hei kan kan kal vak ngai lo nih chu kan veng bul chiah chu a ni tho na chungin tlemin hei. Hun awl nei ah te maw tiang ah te khan kal kha a rem em em a midang tan pawh mahse ah tunah chuan hei chhungte tlawh pah in kan tia chhungte tlawh pah khan lo rem em em a a nuam lutuk ta a ni kan en chhin ang e ui nuam lutuk hei hi maw hmanah chuanin tia kan khawih hian a kum thin nih chu hemi hi lo en duh aw eiah hei chu kum thei lo chi niang. Jail lamah hian han kal chho ila thla han la ila ka tia mahse thui ve ang reng bawk sia peih ang em aw chho chhin anga maw kawng hi a thui riau a kan awmna lai hi hei kawng chho char char kha ania chuan heti chang lo zawk hian ka kal mai ang lo chhuk rawh min lo ti ve chhin bawk sia ui nalh lutuk erawh aw. Helai hian maw thil hmuh tur cheu ka nei nalh deuh tichuan hi kan kal ve tawh a ri mawi zia hui hmuh em a lunglen thlak lutuk. Lo tla lo tla thla tep ila nuam lutuk tia ka tih chuan a sira camera te a awm ah khan lo hmet teh. Tihian. Hai ni lovin khitan ka chho char char ang tiraw jail kha ania tiraw ka chhoh hnuah khan. Aw helai hianin a rei em chhoh chu ni tla tur ang deuh hlek kha tikhan kan han en khan ni ringawt a. Jail ah khianin kal ka duh a nih chu mahse ka kalpui te pahnih chuan an kal peih leh ka kal peih loh an ti leh tlat a maw mahni a han kal teh tlawng kha an vak bawk si lo a chuvang chuan kan let leh mai a nih hi a in te en thin zia chu hi aw tlangah ka han chho teng. Chho an phal vek tiraw? Enga? Tunah hian Sazai kawn tlangah kan kal leh dawn a ni chu maw? Ni kha lo tla hman a. Chabet a awm lo a ziak lutuk. Mai kan kal teh. Lo chho ru. Tree house te alo awm a nih khi khi. Heti zawng hi chuan ti hian a hmuh theih. Helamah hian kan kal ang. Saw lai building saw museum sa sawmi museum tur saw an luah tawh em? An la sa mek a saw sawmi museum saw aw art and culture art and culture ania chuan a bula mi chiah saw museum sak lai ania. An la luah lo a an luah hunah chuan nuam dawn tawh. A lawn thei mi? Hei lun lo met nasa mai. Ya ding khawp. Khawi lo ka lo chhuk lawk teh. Kan lawn ange kima hi. Aaa nu eia hlauhawm khawp le eia a chhuk zawng ka rawn chhuk ngam ang em le. Ka rap tawk. Ka thleng teuh lutuk. Ui ka chhuk na tur khu rap awm lutuk. Ka awmna lai te chu hei lai hi. Chuanin ka chhohna lai hi en ru aw. Lai khu hlauhawm over. Hei ka chhohna lai ania ui ha eng nge awm ah no hei ka thi dawn a awk vek a hnuai hi maw engtin ka dah dawn. Hei helai hian tukverh te an siam ve ngei helamah pawh hian a awm a nih hi ui a chhuat khu awk nasa sia ka rap lutuk a va lo awm ve a chhuat khu sang lutuk. Nuam lutuk a khawngaih takin hei min lo ken lawk ka rawn chhuk dawn ka rawn chhuk ngam tawh lo a lehlam pang hi ka chelh a ngai. A hlauhawm loh tiraw? Ka chho chu i hre em? Ka han lut a maw? A chhuat ah a chhuat ah ka thut char. A hlauhawm rap a. Ka ke ka ka chho ngam lo. Khawian van ah maw? Nuam lutuk. Hlawm dawn hi in awmna hi ahh tha e a nalh lutuk a nalh dawn lutuk an sak zo vek ang che ka awm chhung hian sa zo hman se luah hman se. Nia. Tihianin ih ni kha kan kan thlah liam nghal chiang lutuk a maw ni kum hlui thla a kan thlah kan thlah lawk a ni hei tunah hian ni advance 31st kan lawm a ni. Ni kan kan en liam thak a a thim dawn tawh a. Mawi tawp kan en liam chiang hle a ni khilai khi khi lampang khi jail kha a ni ta mahse vawiinah chuan kan kal lo ang a ni dangah kan kal ang hei. Helai tree house kha a ni ta maw a sang lutuk a la han in han sa ngei la mi zawng zawng mi zawng zawng in chho ah khan han awm vel ila sa tai la helai hmun ah hian helai in kha han sa ila ui teh u nuam dawn lutuk a nih chu hei helai hi a rem lutuk in sak nan maw ka van ui e sawlai saw a nalh ui teh u. A keng tha thei lo phone kan en tawh min leng dawn mi leng tho chiah ni chhuk thei e mawng langsar dawn lutuk khua thim bawk. Khua thim tawh bawk sia chaw ei turin kan haw dawn a maw kan lenna pawh hei chaw ei tur te min lo phone reng a tapi mai hian min lo phone reng a chhuk ngei ngei a ngai tawh min chhuk ngei ngei a ngai tawh a tlai tawh bawk sia maw.